Sinin chan na chuan nula pakhat hian scooty alo khala a hmaa a belpa in alo rin omlo san lai te chu a ngai to chhuaka chutia a tlan lai tak chuan putar pakhat kawngkal chu lu hain tlu a hmu ve le vapanin kapu I tha em avativat putar la chu ni kho shelawin a om mak bok si a kyang ve la local te hne na chuan ambulance call tur chuan a han ti mahse an ni hola chuan an lo call du luk lo chutia a chevel chu an pia chang chuan tlangval pakhat hian alo hmu ve a thian te nen an lo hmu ve vek mi te la chuan ambulance chu call du lowin nangma nam thluk ani kha in soithiam nan min call tir ituman yang chuan police ho hne na do soin keima ni min pu ke wang ti vel te chuan an lo soya an lo ring lo evidence ama thla te hi la ru ti in an lo la sup supa chunu chuan dutok ru ka ti ani lawanya alo ti chutia an boi lai chuan tlangval kha fa phein a hnot kyanga nula chuan ambulance call saktur chuan alo ngen vat ani po chuan a call to thu chu a shil ve revak lo nuwa ambulance po lo thlengin putar ni kho shelawa om chu an shwaya nula chuan lom thu te a soye tlangvala po in a kut te lo shuk sakin nakina chuan mi ipui don pon nangma in ngai to hmasa angche a hanti a chan te la chuan ehe kan bo sian a kut te a shuk sakanya adu ani chiang mai ti in mo kan nei vat don ni in lang an lo ti ani la in chutin lo soi su ti in a hawa nula po chu lai dewin kalom lutuk take away deliver tur kalanaya kakalma support ange ti in asku tilam chu apan ngal mahse ti na hantum chu anung thei re re lawa tlangval khalo kal le in kalo deliver puyang che ti in a bike lam chu an pana a bike nunga chuan a hlang deuh nol chuang ve in an deliver duna nula chuan kalom lutuke min puina sa hle mai ti in lom thu te chu a shil mol mola a hminga han zo chuan ka hming chu suya nania ti in a shil ve mai ani po in yan mo chuan ke hi chenli ka ni ti in a kut chu chibai turin a phara alo chibai vat yan chuan a ril ru chuan voi ni lai min puya dinner ei turin ka som do ne moni lom thu soinan a han ti mahse chutia soya tum lai tak chuan a thian te ho kha an bike nen a scooty kengin an lo pheya run ko lol pa in an run thleng chu an zinga pakha chuan hey boss electric scooty po athar ang hlakin kan siamania ti in an run nui vur yan chuan a han en vel ta tu ti vel an nei nual bok nen a ril ru chuan an ni hi gangster an ni mo ati chenli yan engmoi soi a han ti mahse ani chuan lom thu soi ka tum mai ania ti in ti tur dang kala nei sia kalova kalma sa ange ti in kal chu atume scooty hi ti in alo shil man mo deuh chuan a scooty chula in atlan chhuak ngal chenli hne na la chuan a than pa chuan tinge kan una nu tur chu a kal da ya a han ti lo pet pa in ti la ya lom nang ni ho hi tinge in vaya in local a tinwa no chanli chuan a bike chu chak takin alo khala karin an lo zui bok a han dinga run hwal deuh thu pin chibai chu an buka capital lama le turin an ron ngen mahse ani chuan alo du lawa chu mai ba ka kapu hne na chuan nupui tur ka hmu to ti in lo soidonia ti in a cha yan chung te po an thing pui dora lo chu khomin abial panin anin chen ani ti vel te chu an lo soya yan chuan abial pa li ang a chen ani ti in apa in anu chu alo shil mek thil ei pa in anu po chuan lungai su ti dan ka ngai to vek to alom kan tan chuan kan fa pa ma hun hi apoi mo ber an lo ti yan ron lut chuan ron she manin anu hne na chuan kanu
ithi senzom kani ve thawa tinge hetia ka chungai ti in azot anu chuan nang that che si chutiang soi su chuan I pasal tur kan hmu vek to I mana noi nga pek anin huam boka a han te chu yan chuan alo du lo na sa heng restaurant thil te hi keima deliver vekania enge ka changkai lo na engwanga hetia ka chunga omnge in ni chuan chu putar chu ka nei bok lawang ina changka chhuak don ti in alage javala anu chuan lo dan tu mahse apa zok chuan kaltir mai ro alo let le thawang alo ti a yan chu rasur noya chuan ama chawin lungai takin lo kal meka ala tlu zui mahse wa nei thak takin chenli khan ron mu in apan wat vapomin akalpuya yan po thuthenga lo thu in pem le hliam anei nuala ama chuan lungai takin alo in ngai twa chenli ron lu chuan damdoi poka ron keng ron panin noi sakatuma lo to sunin keiman ka ti thei a han ti mahse chenli chuan do mai te ti in a hliama te chuan damdoi chu a hnoi saka yan chuan a ho du thu a han soya I chung te pon an ngai twa to ang che a han ti chuan nilaw kan kho a ania kal ka du ni a han ti an kho ming han zola chuan chengli chuan he awa makle zelwe kan kho a hin angani chu alo ti I du ani chuan ka hrai theyang che a ti chuan rem alo ti ve a ti chuan a bike mang chuan an kholam chu an pana yan po thoveng takin an hnung lama chuan alo thu a chak takin an tlan an vathleng chu chukla in yan chuan rapswal palin a tlu chep te a chuan alo dum man mahse an hmui chu a in si a anin la sangwat an lai dun hle a kan kalpho tangi tia kala hantum chu lo pot let le in a bike ngeng chuan a han bo dewa ti chuan a kar pe in he hilaro chuan min mamo huna min lo kol theyang a ti yan chuan gangster ri mukatia li auto repairing shop nei tu mo alo ni ti in alo ngai to ve neu chenli chuan I du lo ni chuan I pai theyang a ti boka mahse yan chuan lom thu soi chuan ala ve mai askar fa thlau chu chenli chuan charin akuta aveta ani po akal ve ngal chenli chuan askarf chu alo en deuh renga a thian pa la chuan lo chain nang hi kan una nu tur khan a du lo che em ni lungai su midang ka mel shati rang che a han ti a teu lo ti in lo beng ve a pakhat la in I du em ani kha alo ti du a ti ma chuan I du ani te chuan engei lo viawa vapan mai ro lo tur om lo nge a du lo zok che a han ti chenli chuan an om dan khangai to chhuakin a teu lo min du ve thawang ti in a helmet la in a chhuak ngal dai chuti rualin yan po a ruma ama te lo omin an om dan bok kha angai to chhuak le ama le ama chu khatia ngai to su alo in ti a kongkaria wang chuan hoi phein tunge tun anga ti in na wa honga abial pahlui lekhani in pangpar nen aron kala yan chuan enge he tairon ti don ti in han zot ama mutur lo kalani thule ngai dam te chu aron dila mahse alo chang thadu lo zaklo tak mayin chu pa chuan a in vela han en kwale yan iwan lo house ve khonga in poisa min lo puk tir la a han ti ka nei lo chu tiang puk tur ti ya a chang chu pot buain chu pa chuan swal lui chu atuma mahse wa nei thlak takin chenli kha aron thlenga abial pahlui chu khoi shepin yan chu a buai pui chu pa la chuan tlan chepa in la chak don lo ala ti zui chenli chuan yan chu a hne molmola a hlau lutuk chu yan ro a khur na sa hle yan chu khuma alo mu a aron harle chuan a pya chu thlenga chenli mu mu chuan pan phein nai taka ena a mel thazia chu ti in
a mui te a hnar te chu a mawi hle mai ti in a en na sa hle a run har thut wang chuan ka ti pal lutuk ti in lai deuh chuan kan kalphot ange a han ti ringot ala in chui zui mahse Jenny chuan alo mana film khur tur chuan ati anin en deuh wangwanga an chan pa pakhat khan eitur kengin arun kal arun aulu deuh lunga Jenny chuan alo chhon wat yan po run chhuakin dokan na kila lom thu te chu a soi zung Jenny ne na po chuan ni zan wang khan kalom lu tukania a han ti an chan pa khan thu han soi waka tuma mahse Jenny chuan a ke lo signal watin kan kalphot ange ti tur omsia ti in chuak dai yan chuan cho ve phot ta che a han ti mahse Jenny zok chuan a ngai lo alo ti dai chutia an pahnia an kilai chuan Jenny chuan kan pahni hian in dai tang miang a han ti a thil e chu a hak deuh barbara engah alo ti chuan Jenny chuan min hmangaih turin ka ti lo che ania chuan ka kianga I oma in zom na kan nei chuan tu man an ti boi ngam to lawang che ati mahse yan chuan ka ti palani tuna chuan hmangaih na emo hetiang lam engma ka ngai to theilo in atanga tlanbo ka ni hi ni thum vel chola na zon katum a han ti chuan na mo imamo ka puyang che alo ti lewat mahse yan chuan angai lo keiman ka ngai to thei ati tlat ka chuan anor lui shan lawa ti khan lo eila kalo vakal masa ange ti in kal san ta zok yan po acha nu kyan nen an lo ling du na eng emo soin an lo hlim hle acha nu chuan abel pa in arin omlo sanani ti a han sha chuan ngai to re su alo ti ve a chutia an kal mai lai chuan an ma abel pahlui bok churun in lan thutin yan chu arun an khuma moi lo tak chuan a hau police ka kol do na ti lain a bek lak sakin a paisak daya ti chuan a shwai ta dai a chan nu khan Jenny va kolin hei hi yan chian ani mi pakhatin yan na kidnap daya awati Jenny po man mo deuh chuan atan chuak ve ngal yan po abel pahlui khan api in nu chha chu a kuta da turin alo ti a paper sign ti re lo tum mahse alo du law Jenny run thlengin arun khoi shepa yan po wa nei thak takin a chan chuak thei ta hlau akara lu tirin anau te hau kha akola an hne na chuan tu emo minda thatsak turin ka du cheu a han ti mahse yan zuk enin a soi sakla ya tilo tura alo ti le dan phal lo thil chu tilo tura a soi kha she chhuakin an hne na chuan thatlawin police ne na pe turin le rei tak tan tir turin a shila ti chuan kol chu a da ve ngal kar chhunga zuk chulut le in yan chu a zuk ngai vena I chanu po shilro a hlau thong lu tukania a han ti chuan yan pon ken po kha pa khan na nika an na via wang alo ti ti chuan a kola a tha thu shilin kol chu a da lewat Jenny chuan nula nangma chawa om chu a diklawe to swal te tok le palang ti in ka kya nga lo cheng ve ri la ti dan kan ngai to don nya a han ti chuan yan po chuan alo rem ti ve a ina chuan shwain yan po room thara omin khuma chuan ama Jenny chan chwa dan te kha angai to amma le ama chu alo in be deuh mol zan rei to thosia amu to ang ti in tui in tur ka vala lok ange ti in room atang chuan a chhuaka chuti mek lain Jenny la alo in bwal ve meka yan chuan dokan na tui in chhop chu mu in apan nawa athli mek tia chuan Jenny po alo chuak ve chia tawel chia vengin arun chuak a mu thut chu yan na phu chiang lutuk anau da thlawatin imu to amokatia ti pal lutuk ti in ain hera kalatum churap swalin atlu Jenny tawel ven ala pot thatel zui
azak lutuk chu en po en ngam lawin a room lama chuan atlan phei ngal wang Chenli pon soitur she lawin ading deuh top yan chuan a room a kazak lutuk ti in alo va chuak chu a in chhir hle a mahse Chenli chuan tuinen room run panin a han kik yan chuan o ti pa a hun tum chu hongdu su ti in itui in tur pawna hian kalau da anga chuan ni chin thil thleng kha i thiam lawania keima wangzo ka ni kha ti in keima in ka omrei to lutuka kalau thei ngil palani ti in tui chu ada a akal le ngale yan po chuan kongka chu hongin atui da chu ala a tui takin yan po amu hila arun har chuan thau chuakin chauka lam chu apan Chenli chuan breakfast ka siam zo to ania intify la kan eidon nia alo ti yan po akal ve ngal akor tura ati a han en chu ka ti boy na sa to e mai ati le a ti chuan breakfast ei tur chuan a phei Chenli chuan ka thil siam te hi han ei chin te a han ti a han te ma atui lu tuk ti in a fak mei chia nang ma lo chuan an la ei me alowania alo ti chuan yan in thashungin a phone mang chuan poisa a transfer a Chenli notification han ria en chuan yan chuan tikhan kha khalo la photla a ma min puina te kha ka thei angin ka ro ze lang che alo ti ve wat kala han tum chu lo pot le tin amal chunga chuan a pot thu a Chenli chuan min hua emni a han ti ani chuan a hwat lo thu in lo changa mahse nang le ke chu khovel shnami angkan ni nun pa ngai ve mai ania ka du a han ti Chenli chuan gangster ka ni mo itiem ni ka ni lawania car mechanic ve mai alom ka ni chuan kapu po farmer mai ania a han ti yan chuan in chu a han ena a oi lo deu Chenli chuan i oi lo em ni alo ti wat ai ka oi alom alo ti le boxi nakina rem changa kapu kala mo pui don chenia ti in chuan kan pahni chuan a han ti chuan yan chuan ngoite ala hun lo ti in a thawa thleng kan silange ti in plate la mahse Chenli chuan lo chu sakin keiman kalau ti ang ti in a kalpui dai zana han mule chu yan chuan atai na lutuk wangin a har le zoka a han en chu alo pi ra reng hi alo ni thawin a bed sheet chu sok turin a keng tha a le lam chu Chenli run thonen in mu in a mela han en chu ivenom lo melve ti in a chalawa deka lo to sonin ka thalom alo ti mahse i chalo ti email atang a mu thei vek alom i mui po adang vek ti in a poma mahse yan chuan min da tharo kapirat wang moi ni hi ati ta ka chuan thuthenga awada a tikhan lo omla milo ngak lok ro ti in dor akal ngal ama motur om ang vel te chu alam zunga a le chuan yan chu in tur te asyama ani po in lom thu lo soi pa in tingi hetia ka chunga i that em a han ti Chenli chuan lo kwa nai pa chuan i she mai lo em ni ka du che ani hi ti in yan chu puanin a khu a akyanga chuan a om ta renga atuk zinga lo ni chuan yan ron chuak Chenli lo om to lawin dokana no ta lo hnu chia a breakfast ei tura da thu le lo ei ngei tur chuan na ti yan mut po a fu hle a chuti lain Chenli na thona lama po ama lo du ve tu jiang ru chu lo kalin mahse a chan pakhat chuan lo chonin Chenli chuan mei chedu anei thu le ti boy to lo turin lo ti i hun i khoral mai ani alo ti ve a chu nu chu alung oi lo hle yan po in thil lo e ya Chenli hian min puin na sa si a atan thil pakhat tal ti ve anga yani ti in alo ti fa ya mahse doorbell arik ta ka chuan alo ho to ami ti in ba chang Chenli ni lawin khanu lekha lo ni a nangnu hi tu ngei ni ti in yan chu azot email cha in I chhelo si lo engtin nge adu thei che a han ti ani po in
tu ngei ni alo ti ve a in soin chu nu chuan Jenny hi kata tur ani hi kalsan ro ke chuan poisa ka neya chuan ka chhelo buk nang anglo takin ti in a hnuai chha hle a lai Jenny ron ho chu pangpar le JC ne na ron thleng chu thlenga yan chuan alo nga ka abulawa chuwa tin tinge imu tawa fulo mel ve a han ti enge heng hi ati chuan pangpar hi meichhia in indu ti an soya chuan he JC hi ingai na sia itan kalo le ni hi a han ti ani chuan voina tlo tuine ya ti in chanchin chu a han shil mahse chen li chuan ani nen khan engma kanin kara omya lawanya ti in alo in soi thiam ve wat I oi ti ro a han ti chuan nui chungin alo bu ve ngat ngata mahse a oi lo mel em awang chuan I thi kem ni ti in chen li chuan a chhaya ai ti chungin a thau dai chen li po chu anui zui vur yan ru ma lu po chuan phun lu deuh nia ne in kawan thik lo chang tak ti in mahse thok le khata karen chu a ron thim thut yan hlo na ron chhuakin a benga hupa thutomin a hlau zui hle a mahse chen ni ron tlan lut vatin lo tur om lawanya ti in a kwa wat khuma chotirin a kwa a cover report ange karen om lo hi tia kalatum chu lo kwa betlatin ka kyanga omri ro alo ti ani po chuan akal san talawa rewak lo nu warun om le in yan har chuak thot chu ain la shanga kha thil kha ti in a chung ba nuai chen li chuan lo na in khuma a thu thla a yan zok chu chen li chuan nang hian min du ve em a han ti a chang hlei thei lo mahse ani chuan min chha na nga yang ani lo chuan ka ki sangche a han ti yan po chuan za mel deuh chuan o du e a ti thei chok chen li chuan van na in a fop ta nge a yan chung te po an dora lo omin an fa padwa swal chuan kar lo nge ni alo ni a chan te pon an nei vek to thu so in anu le pa te la chuan ti dan kan ngai to don nya ti in nu ber chuan yan in api in aro chun chu shal se chu chuan kan le sak don nya a han ti alo phur le a ti chuan na kol ngal anu chuan nang nu hi ti ngei lo ho lo itlan bo ringo thei lo heta kan boi lutuk run ho ro a han ti alo du lo mahse a una pa khan bia in I lo ho lo ni chuan jet pendal hi ka ti chhia ang ti in awawa yan po chuan ti ngai na nang shilo chuan ole ka lo ho ang a ti tange po na chen li le a chan pa kha an lo dinga yan chuak tur chu a chan pai na lo mu a ne na unaw nu chu khonge man mu dewa kala tum ni a ti yan po dora va thleng chu anu te ne na chuan apa pendal pe tur chuan a han ti chu ti mai a pe kan lo tum lo anu chuan ching che turin a han ti a he hi ka pe don che ani chuan thu pa ni itiam tur ani a ti ani po chuan ole engpo kha ka nei le don ani chuan alo ti chuan a han soi chana anu chuan heta iron le tur ani kan buai dora te a ti a ole kalo le tang alo ti ve mai enge apani na chu a han ti chuan anu chuan I unaw pa kar le na turin ipi in so I shal tur ani a ti chuan chu ze chu harati khop maya soi buain a hlui to in shal po ni ila karman a dai don chuang lo alo ti chutia anin hnial kwa lai chuan pa ber kharon in rolin anu signal keu pa in khatin ti su aron ho ve chawa ti in akai thawa a chutir a una pa ne na chuan tui in tur volak ro a ti ngal ron la in kha he in ro a ti a phur mel veu le ngal yan po chuan he ka inanga kapa pendal kha min pele tang cheu a ti a ole anti ta ka chuan a in mahse rei lo te ya alu chu ron ha in ni kho she lo in do kan bo chuan a tu ta ngal
thil poi thlen ma in chen li arun thleng le a yan an sol tum tu pa chu pot sonin a ho te po in anu le pasun le chu pa chu an lo man bet nga le chen li chuan in va zak lo ve in thil ti man hi in mu kho pang ti in a han ko ka a swal tum tu la chuan zam lo dewin tungei ni a tunge ka ni sha em kamak pa hi chen group a director ani sin a han ti chuan anau pakhat chuan izak na nge ani hi ishelo mo chen group lel fa pa ni hi alo ti wat chen li chuan anni hi shwai va ru ka mu phak lawa a ti nga la yan yan po a room lama shwain a thil in effect kha ala roi hle a meng deuh chai mai khuma chuti rin min en chang te I har chuak tha thayem tunge ka ni ti in han bia ani la chuan kwa tlu in sha chiang lu tuk tlat ti in a info ti ra chen ni po chu in sum thai bik lawin a kies mahse har chuak thutin yan I rui wang ani hi a han ti ani la chuan alum lu tuk alo ti sek ba chum lama ka shwa yang che tia kala tum chu angai lo ti in yan zok chuan alo bo beta chen ni taksa vel chu azut kwal vel a kor kel te phel sakin adula han khoi chu tinge helai hi ava sek big ve a han ti chen li po in sum thai talawin a bo beta mi pa ve thau ka ni hi ka in sum thai na min hlau ti ra ni ti in yan chu a fop hun nuam tak chu an hmang dun zui ta bok yan ron har le chuan akya nga chen li chu alo ngwa mu a thu chuak thu tin kor alo ha si law kei ni hi ti in ngai to chuaka chen li po ron harin yan chu chu akwa mule la ala mal tuk ati yan chuan chen li ne na chuan ni zan thil thleng kha apoi ka tilutuk ka chung te khan ka in tura thil an tela ni nge yang ti in soi thiam vel chu atum mahse chen li po in ka she thiam alom alo ti maya anni kha a han ti chuan ka ho te ka man ti ra I du angin I ti thayang nakina alo ti yan chuan nang hi tinge mi tam takin inungan zuya a han ti chuan anni kha mo ka bodyguard te anni kha ti in yan zani hlo in ka chhor alo ti wat yan po chuan nang hi ndo ti soi vai chuan o alo ti ve room atanga an chuak chu sitting room a chuan chen li nau te ho chuan yan nu le pa le ama swal tum tu kha an lo om pui chap to a an zuk chu anu chuan thiam thu lo so in an ni chwa tur chuan alo ngen pakhat pa la in an ma ni min ti tir hi alom an du anga ka om chuan poisa min pek an huam wangania alo ti ve anu in do tani kha alo ti ve bok chen li chuan yan chu a ruk chuan a khongai em a hetiang mishing ho bula hian ani mo a hun lo man thin ti in a en ngoi a nau te ho ne na chuan an ni hi shwai ru ti in an chwa pui ta hloma yan num lo mel taka chu chen li chuan I bel pa ka ni to a chu wang chuan tu na chang chuan engkim ikal na tur po min shil to la ka du ani khatyang thil a thleng le ani chuan karun nang man to lo mai thai che ania apoi don emai ti in lo shil mol mola ani po chuan ole alo ti ve apa pendal chu a han pe yan po chu alo lom le a kalom lu tukania ti in lom tho chu a shil chen li chuan ole ilom tak tak ani chuan kabyanga hian min fop ro alo ti yan in a fodon cha chuan hoi thutin a muya zok chuan na fopa phuzukin chen li zok po chuan khati chuan a diklau mo phur na kala ang ati vel kola dun chu a han la a apulek ni in thinrim tak mai chuan engtik mo kamau nu tur chu ka mu don aron ti arei to lawang ti ina da ngal dai yan chu tlan sun chu atuma manin yan ka chunga mo phur na ila ka nga ya khoya emo min lo zoi ro a han ti ani chuan khoya alo ti certificate siam turin ti ina kai chuak ngal dai
court lama kalin danang thlapin inneina certificate an va siam tira en chuan ti hian kanin nei ve tak tak ti na em ni a han ti chuan o ni chiange ti in an hlim dun ver hle tuna chang chuan Mrs. Chen ini to e a han ti ve boka en chuan ko la dong a han la chu a na dil na exam chu a pass thu le interview tura local tura kau na hi alo ni a phur deuh chuan ole kalom lu tuke naktu ka kalau kalang a ti ngal zung zung a da nu chuan chenli ne na po thulom om lu tuk ti in a han kwa a chan chin dun chu a han shil chen group company lian lu tuka interview na chance a nei don thu a soi chu chenli po alo lom ve hle a kalom pui lu tuk che chuan kan lom nge ya nga yan ya ti in an ho ta bok ina chuan chenli chuan atan surprise lo siamin ami thup chuan so kalam apan pui pangpar le an dinner ei tur tuit nai takalo chopa en chuan kalom lutuk mahse na ka mu po alani hleinem ka interview ringot dona lom alo ti mahse chutura ti in atan chuan a hlut to em thu a shila dokan chu an kil dun a eitur siam te chu ei chin tur chuan a han ti a eya tuya ti thu te a shil ve chenli chuan eitur te chu pe in a han ei chu a lunga chetlat yan chu tissue alo pe wata tinge a han ti chuan engmani lo ka hlim emani alo ti a wai nau chu domin hlim takin om te ang ti in a ina du'a ya in hnem do na sha in laudan chu atum mahse ani chuan a in lui ta thawa a rui deuh tia chuan a chut na lampanin chenli chuan a fa boi pui I in hnem to lutuk a han ti lo kwa in ani chuan a poi hleinem chenli te chu mi thatak ani a katsunga engma thil thalo ati hau lawang a lo ti chenli la in mi pa ve thau kani ti hi I thei ngil thin si a ti in a ril ru chuan angai twa neu newa en chuan lung che deuh hian a hne na chuan isha em kumsom ni pani nuwa chia kanu hian min hmangaih tak tak lo ti ka hre chhuak a sin a han ti chuan ka omalom ka kya ngai om tlatang a lo ti ani po in a dikani nangmai om to a kalung phang bik lawe a lo ti ve chenli chuan ka veng him tlatang che a han ti en chu lo chu tur ti in a sup siam avalak dur thu a shila avala ale le chu dokan bo hian lo oma a sup kena da nu chuan a konga lo kwa le in nang chuan dot mi shil ve mi lawang ti ro min shila ni vai chuan kadam chung hian ka bele du to mi lawang che ti in a chat tlangal chenli po chuan kan ni na dik tak hi shilwa che ka nga ya ni ti in a poma room lama chuan a kalpui atu ka yan ron har chu alun at ema wang chuan zu ka in le to ngai lawang a ti ringot in hnuai lama a han chhuk dokana breakfast tu lawin chhop chu mu in apana letter hi alo ombok chenlia ziani in kanupui du tak tikhan kathil siam sak che kha lo eila chakna lo neila chadewin interview chu ibati donya alo ti a letter zi a kanupui du tak ati chu zakle nu in nu pa kan ni to a zana tur ka nei hleinem ti in ain fui le mol chen group company ya chenli po wa chuang ka in an lo lom bat khonge kan kalang an han ti chuan west wings lama o ti in anin zui phei yan po aron thleng ve chia company building chu alian hle mai atinya nia bok interview tur chuan an lo in pa cha me ka yan chut pui te chuan chen company CEO chungchang te chu lo soin tlangval mel chhale chhelo tak ani thu te no pangte ani atanga a hlotlin sia te chu an lo soya anupui tur chu awa nei hle ang tu me chha pon an du ang an lo ti me ka pakhat chuan yan po chu zo tin nang ingai ven zo ngani em a han ti mahse ani chuan pasal anei to thu in lo changa chu an company CEO chu tungi a ming ti a han zo chuan pakhat chuan
chen ti in a chiang lo ti in lo soi yan chu interview tur chuan a lo luta chu vele chen li ani a han ti a shehman lo cha cha yan chu interviewer pathum ma a thu in a resume te pe in a inmel sha tir pakhat chuan lo en dik kwal vela chuti mek la in chen li po chu office lama a hnuai yami pakhat chuan lo komin enge iron ti ve mial a han ti ani la chuan kan nu puin interview ron nei do na ka mu chak dewa kalau kala ni hi a han ti chuan chu pa chuan ehe nupui alo nei der to a ti in chenli hne na chuan boss tinge chutiang te chu min shil lawa direct in ka thun thei tho om sia a han ti chuan ani chuan lungai na tur om lo atling don ti ka shalom a thiam na nge yin ti in a ring tok hle yan po lo la thu ranin mahse ama thilvel zo tu khan a certificate don te chuwa oi lo hle a engtin nge international competition na loman pakhat na voi ni la I don the college ba ngai chang mai mai in do ta ni lo mo a le man nge yang ti in lo ring thei lo kan company hian do soi ching kan chhor du hlei nem ti in lo house shape chutia an lo an khum lai mek chuan meiche pakhat miss jia an ti churon lutin an lo chhon wat meiche pakhat chong na saber chuan miss jia angin college thataka po ikal lo abial pa po he chen group a ni na sang tak nei ani sin alo ti ani churon phein a thil design vel chu a han en ani po chuan a lemani nge yang a han ti mahse yan chuan min ring lo ani chuan inti siak na nei la alo ti miss ja chuan pomin I chak lo ani vai chuan bokwakin he company hi chhuah sanang che alo ti ani po in ka chakani chuan in thu soi zong zong wang khan ngai dam bin dil turani alo ti ve bok chenli po in khongi an interview na tur chu ti in an chhuaka stepa an kal chu an hnuaia mi lo pungkhom chu a han hmu a tinge ati Mr. Yang chuan na dil singa pakhat khwan a resume a lem lo siam ani ome inti siak na a thiam nge yem ti shat nan an nei ani khu alo ti yan le miss ja te po chuan thil chu an design chan ta a rewak lo nuwa chuan hun to pe ti in interviewer pakhat khan an thil zia chu a han ene miss ja zia chu a plain ma mahse yan ve thung chu amoin a design chu adang dai le a mahse miss ja a chan zok wang chuan yan ne na chuan a thil zia chu the tha in I chak lo helai mun hi chwasan wa dro a ti ngal mahse yan chuan wa en ve in anui saka amakhle moi mo hetiang design te hi in chak tir zo kanya chuan he company hi karin ang ani lo top mai ka thok du bok lawe ti in interviewer ne na chuan pakhat chu the phein kalmoya tuma thin rimin anem tlu yan chu chenli ten lo mu rengin man mo takin Mr. Yang ne na ti to vatro so kan nu pui ni so ti in a mu hlawin atlan se ngal Mr. Yang po chuk ngalin interviewer kha afa beng yan chu kai thawin poika tulutuk he mun manager hi kani a I design te ka mu a chuan na chu itlinge a han ti yan chuan an manager chu a fair hle mai mo a tiril ru a Mr. Yang chuan interviewer chu kal ngal turin ati a bokwakin a kalson tir yan chuan a na mu chu lom thu asoya khonge washroom hi ti in zot sulama son ti in kalo shrai don che emni a han ti mahse angai lo keima in ti in kal ngala miss ja po alung oi lo mel hle washroom mang zawron chuak chu khonge manager khali ti in azong kwala room pakhat wa hongin ta chuan Mr. Yang le chenli ti an lo oma enge hetai ti in avalut lo thau vatin Mr. Yang chu a chutira ikar chu chhatakin kasiami a han ti der vel yan chuan inin sha a ichha nemni a ti chuan oni alo ti
Mr. Yang ne na chuan kan ti tur kan ti zo to boka kan kal phot ange ti in a chwa pui da ya yan chu Mr. Yang la chuan a che dan chu car mechanic angin role play a nei ani mo a ti zui vong a yan na mu thar chu lum na an lo nei a biao lo in hawin an hlim tlang dar hle games te khelin bottle an her vira yan na kok wa mai an chan te chuan ole kan boss hi ikis thei an han ti alo zak le a mi an tam e mai ti in zu chu in zo katum mahse a chanu chuan idea nei in ole ani chuan lollipop chhana ani mai ti in an kenga anin kara an fo don ve le tia chuan an la thla a an hmui chu in si in chenli chuan a hmunga lo dom betin anin kisa an chan te la chu an lo hlim em bok ti chuan an ho don chuan a chanu chuan I pasal chu a fel hle mai chadeu khan in en ko lang cheu ti in a kalsana chenli nau te po rui deuh chuan anin pot ho thei an pahni in an thurana chenli chuan atlai to sia ho to ang miang a han ti kala han tum chu yan chuan a ke rap swalin a tina dewa chenli chuan a bek or sakin a po ho le inan va thlen chuan khuma yan chu chu in ani tui deuhin imudonia a han ti yan chuan a ril ru chuan zan in hi kakianga a omangem a lo ti mahse mutui le in ti in a room a chuan akal ta zoka yan chuan rin na chhete tal nei ta che ti in alukham hnuaia amut korda chu a ha a hei hi kamut kor sexy ve berania ti in anui ver ato zinga lo ni chuan chenli run tho chuak chu dokana ei tur in chhop le letara han mu ava chiar chu a thil siam ei tur ra alo soina hi alo ni a kati dhan te azir vela du om lutuk mai ti in anui suk a phone na chuakin Mr. Yang kha a call yan chuan har satna atok to tur ani lo ti in ava shila lo pui zel tur chuan a ti yan po atna va joinin a ID te avalama a kalsan tur chu Miss Jale a ma interviewer kha atok nangmo a han ti chu enge ke ni te chu direct in heta kan thok thelom moina inayem ni ti in anin ti thei hle a alo nui deuh top interviewer khan Miss Jia atna ma saberania ti in mi zong ma a chuan coffee a chi don cheu ti in a han shil an lo lom hlom hle a yan chu nang I junior ber coffee chu valei ro le a han ti keima chawin mo kan company a mi zani chuang an oma engtin nge a han ti mahse ka tura ti in I probation period chawanya du chuan kan la ban thei che anya a han ti ta ka chuan akal tange nge a akal nu po chuan he nu hi shom taka om tir ka du ani ti in en zui zel yan chuan coffee chu athiara a ha to hle tu manan pui du si law a to berna a handa chu Miss Ja karun kalin arun pal ala tlu zui coffee chen khat ati bo zui boka thawin aku chu adoma a so na dewani nge yang Mr. Yang po na alo thok meka mahse a hnuai thok pakhat Mr. Lin ron kalin chanchin ron shil chu man mo taka vakal moya tum mahse yan chuan chenli ni na dik tak a sia ang ti hlawin Mr. Lin chu va boy pui tur chuan ati ta zoka Mr. Lin la chuan Mr. Yang le yanin kara chuan thil oma anga ngain akal ta thau yan chu an lo hau meka iwa che polo ve ti in ben an lo tum mahse Mr. Lin ron thlengin an mani zok chu arun hau shepa yan ne na chuan ngai dam tir tur chuan a ti ta zok thin rim deuh chuan Miss Ja chuan alo en renga atna thok a han ho chu chenli chuan tingai kor chu alo tiwat ani po in vo in su ka wa nei vak lo thil ka in ti buak pala a han ti chenli chuan thil dik lo oma nga in nalama mi in anti do da che em ni ti in a zot
yan chuan ha deuin na a thoka ani po hetiang mai moya ti boy tur kani lawe ti in nilawe engki macha ti in ka balvek sia ka va in bualange ti in akala chenli po in Mr. Yang kol ngalin ani ve thung chuan thup deuh hian in pui po tha deuin kalau en thlaring ania alo ti zung zung chenli chuan lo ngai ven reng tur chuan a cha zui yan in bol zo po a night gown sexy ber ka ha in aron chuak sitting room ma chenli chutna lama phein avading a muthu chu chenli po alai le a hoi sun ngalwat yan chuan ril ru chuan tinge le in me min ti lo ni nge yang ti in kalsuna hantum mahse dokana in tawin atlu chep chenli chuan lo pomin anin en deuh wangwanga yan chuan kan mu to ange tia kalatum mahse isama hu em hi kalau chem lo sakang che ti in asam chu a chem saka azawe ati nu chuan yan po lai deuh chuan ani kan mu to tak tak ange ti in atlan son ngal atok na ahan kal le chu Mr. Lin Khan arwala na thil la zin turin alo soma te chuan an zin dun tabok kara an chu chu Mr. Lin chuan I thok chale mai ti ten afaka ani po chuan lom thu sayin ama ti vekani lo thu te aswaya akal tur chu po chu in Mr. Lin chuan Miss Yan email cha in I chelo sia belpa te ineyem ahan ti ani chuan ai ti in lo chang mahse Mr. Yang nin in som na in nei ani ti ro ti in kakya nga hun mang vela poisa ka pe yang che a han ti yan chuan thin rim deuh chuan a teuh lo chuan Mr. Yang nin po in som na kan nei lo ti in atlan chuak dai thin rim deuhin a thom novel chu alo rem mol mola doorbell ri wang chuan ava phei mate pakhatin hei hi Mr. Lin ne na changa ni e tia be ka han pe tur chu yan chuan alo la du lawa pelet le tur chuan ati a khar nu chuan Mr. Lin Khan ron kolin tinge ka backpack chu ingai na lawem ni alo ti ani chuan Mr. Lin heng thil hi ti to su chuan pasal nei lai ka ni e ti in a shila ada mak chenli va kolin enge ni ta alo ti yan chuan tima ka ngai deuh che a karon kol che a han ti thil thleng omem ni alo ti vat mahse yan chuan omlawe ti in ka voi khat zin bo na anya chu wang mai a han ti chuan chenli chuan ti khan lo omro ti in atlan chuak nga la yan po chuan a phone da lo chuan alo mu thu chenli an kongka ron hongte ati thoma chuan harin ava honga a hon vele chuan ron lut nga lin a kiss chenli chuan yan po in lo chang le tin thuthleng lama chuan anin pom pheya an kal thui ma in yan chuan ngoite a han ti ani po in la shangin akwa a kha ai thui thlen ka tum lawe hotela case chau che kha ka tumania a han ti ve yan chuan engtin nge ilo thlen va thei zo ka a han ti chuan shortcut ka shalom alo ti yan chuan kwa pa in ka du tak zet che ati a chenli chuan ole hei chu in sum theina ani lo ti in a bot le tange nge atok zing hotel kota Mr. Lin tenen in tokin chenli chuan yan kwa chungin Mr. Lin ne na chuan kanupui karon tlo a poi iti lo ka be sei ti in amel room le a ani po in poi ti lawe ti in alo nui deuh hwa yan office a han kal le chu a thopui te chuan an lo en shek hloma biak po an be du lo nom lo ti in makati le a chutia a chetla chu Miss Jia Khan lo en rengin midang ho bula chuan a chan chin chu chhelo deuhin alo the dar hi alo ni mi kolin ka soi ang khanin lo ti MT in ava zota an thopui te ne na vakalin an ni po in yan chu anau pangin a chhelo sia tinge mi meya te a chan du re ni an lo ti ve boka Miss Jia la chuan a chhalo thei ang berin alo soi bel ve zel chutia na an tholak lo lai chuan me che pakhat le a bodyguard pahnih ron lutin
tunge su yan aron ti loading vatin ke mai hi kanya ti in ti ngai na shalo deuh hian alo om chunu chuan apasalo ngai zonga puin aron an kum chiam maya yan chuan chutiang engma ka tilo ti in alo changa athalak te chu alem vek ani hi ti in soifia tum mahse an oidu si law chenli po office a yan eitur petur lo kalin Mr. Yang nen an lawin mu a chutia eitur vel chan chin an soi lai chuan mi pakhat ron kalin mi sianin boina atoka tuna asam nur kol sak antum aron ti tamai chenli chu man mo dewin atlan chuak ngal Mr. Yang po a hlau thong hle a achunga thil chhelo athleng ani chuan kani na hi kachan ngai don si a ti in puitur chuan atlan chuak ve ngal yan samlo no ran tum lai mek chuan chenli ron thlengin aron dang mana yan chu kwa in kalau thleng to hlo tur om lawania ti in akwa a mechia la khan nang hi tunge ni henu hian ka pasal alo ngai zong ve khanglanga a han ti mahse chenli chuan a pasal kani ti in lo chang yan chuan karin om lo san mi alo che ania dot ve kani alo ti ve bok ti chuan run ti boy tu te chu a shwai bo ti ra yan chu pom kangin akal pui ve ngal dai yan chuan engtin nge hetai local thei a han ti ani chuan ei tur pek che katuma ti in karbula chuan ada thla a nang hian thil shil lo min nei ani ti ro company lama mi in anti boy chin che emni a han ti le yan po chuan sep to lo chuan soi ta veka chenli chuan ole ka kuta da ro kanupui hi anlo te du da ka phal re hle nem ti in ka ra a chuan puya do ta yan ron pu tu khalo do pin tunge ti tir che ti chu an lo zot a soi chhadu lawa mahse atopa chuan a soi tange nge miss jala khan a video lo cover kha internet lama lo the darin mi te chuan an lo en na sa hle a yan pon alo mu alung che hle a chutiang bokin chenli po in alo mu a anaute tu ti nge ti chui chuak tur chuan a ti an mi man nu kha in puan na video an lo nei ti ra yan in thiam lo na anei lo ti soi tur chuan an lo ti bok chenli a han mu cha chu yan chuan va kwa ngalin video kha mi zong in an mu vek ani ti in lo chap dot vek ani a ti a chenli po in lunga su kasiam chave kang howang le ti in a ho pui kar chunga chuan khanu in puan na kha an mu yan po a tho veng sot chenli ne na chuan hei nangma ti emni a han ti ani po in oni alo ti ve mai lom thu soinan ti in abianga chuk tur chuan a han ti a hlim le to hle chuti lain annu in lo kol an company po na a om thu le a mu du thu ron soin avakal ngal ava thlen chuan anu chuan nangnu hi iwale ve mi pa te ilo ngai zonga ti in a hau ngal hlok nangma wangin kan dor po atla chhia a tuna na te I thok to a poisa min pe ro alo ti mahse yan chuan pek tur nei lo thu lo changin ano thin rim in khoya tum chu chenli chuan lo dang chutia anom lai chuan miss jaron kalin anu ne na chuan keman poisa ka pe ang che ti in ron phora ifanu hi mei ani ti ya I au pe phot chuan ka pe ang che ati anu la chuan te reng mai ti in alo chang ja ting chuan poisa chu avor chuaya anu la chuan a chhar mol ka nei thei tak ang mu ti in han zot o alo ti taka chuan la in akal san ngal mak ja ting chuan yan chu moi lo tak in han chong khuma mahse Mr. Yang kharon langin ina changin bani ni aron ti ani la chuan tunge kabial pa hi ani in shelawem ni ti in akol ngala una pa chuan heta local vate ti in akawa ami kol pa ron thlen chuan ati ra in ti boss dewin aron chong vel Mr. Yang nen po anin nyal bab pa mahse chenlia mu cha chuan chingalin chong po a chong changam to law chenli chuan tinge
kei te chu car mechanic mai lom ka ni a han ti Mr. John po chuan hrethiamin ani na a thup ri ani mo ti in a tho wata Miss John zok chu a bianga bengin nang hi tu na chang kanin chen nga lang chuan minlo beto su ang che ti in a kal san maka ja ting ting chu zak tak a siamin an kal san ta hlom company lama a tho pui te po chuan an chan chin lo sha in Miss Jia Khan alo pu chele ka lom ti in an lo soi le hloma yan po a tho chat awang chuan Mr. Yang Khan promotion pe in headquarters lama in son tur chuan alo shil designer kani ve thei tak tak don ta ti in ani po chu alom ve hle chen lei po chu anau pakhat nen lo ti in anau chuan tinge ini na dik tak hi ishil mai lo alo ti ani la in shilta ila min homaya ngem alo ti mahse teulo ti in tu po he khopui chunga mi te hi chuan inu pui ni an cha kang chu huat na chan tur che anei lo shim shim alo ti mahse ani chuan yan chu mei chedang ang ani ve lo alom alo ti a yan chuan ron kolin ana thar tur chungchang le junior designer ani to don thu te aron shil chenli po in alo lom pui hle a kan lom ngei tur ani alo ti le to chutia an lo ti mek lai chuan meche pakhat shen lui li churun kalin chenli hne na chuan karon le che a cheina a kan ni ka zota hetai om ti kalo sha a karon kal nga la ni ti in adu thu te chu aron shil mahse chenli chuan midang ka nei to ti in lo kal san dai anau po chuan an boss chuan a thin lung midang hne na apek to thu soin kal san mai ro alo ti mahse lui li chuan tu chang nge ani kalaka changa a thin lung lo ru sak tu chu ti in mu nge chu atuma yan te pani po chu po na thil an lo e du na an lo ti na sa hle lui li kharon thlengin yan chu aron hau nang hi em ni kalaka changa chenli potla tu chu ti in a hau ngal pong ponga yan po chuan thil sha swal in yang alo ti ve chenli po in du tok turin alo ti ve boka chuti lain waiter ron kal chuan yan ban chu a thil kenin aron ti kang pala namdo ina ka shwayang che ti in yan chu akal pui dai lui li kal tur chu waiter khan ti dingin I chan ti em ni until eina hi an la pe me lawania I pek sakan nga yang alo ti a pek sak ta ringot hospital an pan tur chu chenli chuan ko la dunga andor lama boina an nei wangin yan chuan ka thania entir ka ngai lo kal ro keimen ka ho thelom ati a akal tir chutia ama te ya yan ho chu luili khan mule in mi pachen khathian an lo ti waya vapui vatin miswal te chu an no son thei sham luili chuan akia tin at wang chuan akal tha thei si lo yan chuan kalau pomoyang che ti in apo ta ringot anin lama shwain ei tura sam saka irila chamang hei ei ro a han ti chuan du lo ang dewin a han om yan chuan I du lo chuan ti in la ka tum mahse ka ei don ringa lom ti in a ei ve luili chuan yan chu a han zot le a mahse ani chuan pasal ka nei to alom alo ti ta ka chuan lom hle in ani chuan ka thian ni ang che zan in atang hian ti in a in hmel sha tira shenglu li ka ni ti in akuta pe yan po chuan shu yan ani thu aron soi ve a anin chi bai doorbell ri chu ka pasla ni nge yang ti in awa hong mahse alo ni lo luili bodyguard lo ni in kalome min puina a kakal photang ti ya a hil bun atum chu yan chuan a sneaker lo pe in hei hi bun zok ro itana nuam zokang in chainal viau mala alo ti lom tak chuan alo bun ve mai boka pona an kar bula a bodyguard chuan pheikhok dang pe ka hantum mahse abun lai chu hei hi acha ti in an kala yan po chu thlenga lo muthu in chenli ron ho chuan a hara dokana eitur in chhopna
pahnih a hmuh chuan mikhwal i nei emaw a han ti ani pawh in zep lem lo chuan lui lia lo lenga eitur ka siam ani kha alo ti Chanli chuan ngai tawh takin i laka a sualem engtin emaw a ti lo chemaw a ti vat mahse ani chuan a fel thu le nula duom tak ani a ti in alo soi Chanli hnena chuan eitur ka lo siam ve ang che a ti mahse ani chuan angai lo naktu ka in a thar zo mi ngai nen hadam ro chuan plate hi chu kalo sil mayang ti in ala a atu kalo ni chuan en po in an headquarter lam apana chuti lain putar pakhat hian eitur le lo tum aswar tu pa chuan poisai nei lo chuan a theilo alo ti putar chuan kalo ken thei ngil dai alom mahse ka fa pa lo thling chep to a han ti po chuan anam son ne en chuan lo pui vatin eitur chu a le saka putar chu alom ve hle tunge nulai ming I fel hle mai a han ti chuan en chuan ani na te soin a man mu me hle a po wala chuan ka tu pa lo thling chep to ang nula pasal ila nei lo ani chuan a lo ti chute anin biak lai chuan kara ron thlenga ka tu pa pakhat zo ka lo thlingi ti in apu hne na chuan a number te chu pe in ka ti palani pasal ka nei to a chuan hei ka number ania mamo I nei chuan min lo shil don nia ti in ka man mu a ka kal ma sa ange ti le tlana rual putara chuan Chanli va kolin lo ho vate in pui tur ka mu ania mi fel takania a han ti mahse ani la chuan kapu keiman nu pui ka nei ve to ania alo ti kol chu ada a atu papa khazok ne na chuan ani nangin ani kha nu puya nei la ka vadu a han ti ani la in pasal ka nei ati kha kapu alo ti mahse apu chuan a haulutuk in chen thei reng an la nia lom alo ti a number chu a pe chhonga atu pa po chuan ole ti in hnial boy lo chuan ala apu hne na chuan engi mo ka shilang che ka u nu pui mu theina tur ti in a shil ru a en po a office thara alo ran to Chanli nen in kolin engtik ngei lo ho don a han ti ani po in hei ka thleng ve che a kar khat ve la ngai ka ring alo ti ka ngai to lutuk che te chu anin ti a ilo le thuna eitur toi deuh ka siamang che a han ti chutia ka ngai che anin ti vel chu alo lai le to hle a yan chu kolanda nu chuan Chanli chuan a chan pa abula chu ne na chuan a thil ti te chu tivat vat te a han ti a ril ru chuan kan ni na dik tak he shata se min hua angem o a ti ru a yan ron let le ve le thu dik shila tuma an in te chu alo chei mek bok chutia an ti ti ve la chuan Chanli chuan ko dongin anaw chuan apua dam lo thu le hospital a thu a han shila engah ti in man mu dewin a kal ngal hospital wa thlen chuan apu chu khuma alo mu a vapan vatin kapu I tha em avati apu la in kanal tuk alo ti cham Chanli chuan doctor thiam ber ber kan ko langi a han ti a phone la chu tilo turin alo ti vat chutia an lo dan ta ka chuan nangni hi in ti dirani ti ro alo ti anaw chuan in puya muchak lutuka chu wangania alo ti vat Chanli po chuan kapu kanupui chu kalo swayang ati tangi nge apu po chu alom ta ver hle a anaw chu kaw shangin enge asha ta a han ti ani po in o in pui mu anga khlel mani ti in lo shil ve apu le naw chuan an lo nga khlel a an lo vakal har ve an lo ti sek kola dun wang chuan anaw chuan kan company a boina oma kalo vakal masa ange ti in akala chuti rualin Chanli le yan te chu an lo kal ve mek apu ru man balu chu alo lom hle a chutia yan a han mu chu ahma ama puitu kha ani ti asia chu alom le zwala yan po chuan alo shi hle Chanli po chuan in lo in sha sa ni mo alo ti apu chuan ama apui thu vel lo soya yan po chu kau phein atana thil pek alo ra man te chu a han mu yan chuan
ava tam ve alo ti chen li chuan la ro alo ti ve boka kapu chu online shopping a pe ve shimshima alo ti ve bok apu chuan yan hne na chuan boyi he pa hian alo dwa lo che ani chuan min shilwa donia alo ti chen li la in ka dwat lutuk alo ti ve sup pona in kwa chunga an kal chu chen li yan ko la donga anaw pakhat ni in kan thil ba sai kan zo to ania alo ti ole ti in ada ngal yan chuan engi alo ti chen li chuan do shilin electric bill kalo pelawa chu wangmule alo ti dai yan chuan na katlai don ka kalphot ange ti in anin bai ba ya luli le yan po lawin mu in anlom hle a yan ne na chuan luli chuan ka chhanei chunin ya thom novel min en puila ka le ve don chen ya a han ti yan chuan nal ka shelo lu tukania alo ti ve mahse ani chuan apoilo nanglo chu som tur ka nei lo ti in a shwaya doran va thlenga angak tu hne na chuan a chhunga omte chhuatir tur chuan a ti ngal mi puite chu an chhuaka luili chuan midang anom chuan en kwala boi thak ti hian thadewin kan en kwal don nia a ti yan khan alo zui ve te ta chutia thom no an en kwal vel lai chuan luili chuan a birthday ni chep to thu te le local ve ngei tur a du thu te chu a shila ani po in ka local don nia a ti ve vat luili chuan lunch kan ei dun don nia ti in reservation ti ra han tum mahse yan chuan angai lo keiman ka shwayang che ti in restaurant pakhata a shwaya luili chuan helaya hian e chi namo a han ti yan chuan a thiang hlim lu tukania a ma pon part time in ka thok chin alo ti noodles cha lo thlengin luili chuan a ei lok lawe I ei du lawem ni a han ti chuan a engai lo an tel chu a shela bol chu lak sakin a du lo hau chu ti suwa a lak chwa saka luili po a hlim ve hle ti chuan lom takin thil chuan ei du na chen li kyanga yan chu vakalin a chan pakhat birthday party na so mani thu te le enge ka pe kang ti vel te chu azot a ril bai thu te chu a soi ve nia ni a ani chuan kek sam sak turin a lo ron yan po chuan a thadone ti in kan siam sakange a han ti chen li chuan ke po min sam sak ve nge yanga yang a ti yan po chuan nakina I birthday ya ka siam sakang che alo ti mahse chen li chuan a ei ma saber ni ka du kek pani siam la ke ei ma saber du a ti tlata oli alo ti ve mai bok akal tur chu khongai kal don alo ti yan chuan kek siam na tur ka valei don a han ti chuan lo pot tlatin angai lo naktu zinga ka lo le yang ke man a ti a potlu in khuma chuan yan chuan enge ti itum alo ti vat ama en reng chung chuan chen li chuan I du lo thil engma ka ti don hleinem ti in lakshan chu atum yan chuan a minga kawin alo pota enge ti hi ishilawani ti in a kes tangal an pani chuan lim takin hun chu an mangdun le tabok ato singa lo ni chuan yan chu ama chawin alo muto a an zan hun man vel dan ngai to in anui ver in noya han chok chu chen li chuan ei tur lo siam vapanin alo mu vele I lo thau to a intify la kan ei don nia alo ti yan chuan vapan zel in annung lama chang chuan avakwa chen li po a chong hle tinge ti in alama han hoi yan chuan kan pahnia kan nom dun hian ka hlim lu to ka ni ti in a han fop zewa hetia kan in nge ya kan cheng thei te hi ti in kalova intify nge ati a atlan son ngal dai an pani chuan an hlim hle luli birthday party hunani a yan po vakal ve in a kek siam chu a keng a han lut chu mi po an tam hle a hoi kwal vel me che pakhat hian lo mu in hei hi tunge kudu emni ini he muna engei ron ti a han ti yan chu moi lo tak takin lo chong khuma mahse luli ron thlengin chu nu chu aron beng pop ka thian nu ni hi
tu ngei ni a khatia lo ti in a hawa security te chu kawin a hrai tir ta dai chu nu po chu a in chhir hle a khonga in min ngai dam ro a ti zui long luli chuan yan chu be bor borin I local chu kalom lu tu kanya a han ti yan po chuan ka kor hi amoi vak si lawa apoya ngem a han ti ani chuan teulo I moi lu tu kanya a lo ti midang local te chuan an present an han pe a cha in amana to ti chu a shat lom hle yan chuan thil ken chu a pe zak deuh hle a luli chuan local ro mi me shatir tur chekan nei ania ti in a hruai mei che pakhat designer ming thang tak nen chuan in me shatira yan po alom hle luli po a birthday cake siam sak chu a pe a alom ve hle mahse yan chu washroom lama ka vakal loka nge ti in a kala chutia akal chu chenli a ron thleng ve chia yan hnung lama changa a hmu chu a hmu nu anga ti ve hle a luli ne na chuan phein a present te chu a han pe alo lom ve hle a ti chua mi puima a chuan luli chuan chenli ne na anin nei tur thu chu a han puang ringot mahse chenli chu lo tang chuakin thu dikani lo ti in ani chu nupui nei lai ani thu asaya mi zong ma a chuan luli po a chhawng hle ani nei certificate a han phora a han en chu yan lo ni ti a sha chuan luli chu alung oi lo hle a chenli po a chhuak ta dai a una pa in va zuin party top thlenga sham tur chuan a han ti yan on let le po chu luli chuan a thil inin alo the hu chhuaya a zia chu a shelo hle luli chuan how shapin nang hian dot min shilani hun rei tak kalo du to khan nang in rei lo te ya min chu sakani ti in a birthday cake sam sak po chu a pa ya lom lo de chuan a kal yan chuan in soifia na hun po anei lo mi te la chuan moi lo tak chuan an lo ti chhun zom ve boka room chunga chuan poisa tam deuh ron nur lutin luli nu Mrs. Chen chuan yan chu nang hi ka fanutana mi hnok ini ti in poisa chu a the a hei hi la lakal bo wang ro a han ti yan ril ru chu an hle a ma mi ten chenli an lo za chen zia te khangai to chhuakin mol chu a in ti ta hle chutia yan an lo mu thiam ve la chuan chenli ron thlengin a una pa chuan yan chhuat ta chunyai chu a kora zukhu in chenli point a boy pui ngal mahse yan ril runa chuan chenli chu engwanga inni na dik tak mi shil lo ngei ni a lo ti anga nge min ngaya ti in ril run tak chuan a hawa chenli in soifia na po chungai thadu lo chuan atlan chuak ngal zuya tum chu Mrs. Chen khan lo ti ding in nang hian ka fanu hi nupuya inei ngei turani ti velin lo shil mahse chenli chuan soitur engma inei lo ti in atlan chuak ve ngal yan po chu awa mu mai ti din tum chu lo nu lowin taxi a aluta an pani chuan an ril ru chu ana dun hle an hlim don viawe moti lain yan po chuan a ril ru chuan khati hun chung song khan mi mo tak anga min lo ngai don ani hi ti in atlan chwa sana kong laia chenli ding chu karun tlan chuan a su zui bok ina va thlen chuan chenli naw pakhat lo omin ani chuan he I lo ho de re lo ti in khonge u naw pa a lo ti wat mahse ani chuan chang lem lo chuan lu atum lo dan chu atum ve chenli po a ko la thei si lo chuti lain chenli ero hospital lama an lo shwai me ka luli te nu fa khan yan po alut lui ta thawa in chung an chei moi chu azuk mu a chan pa khan soifela tum mahse ani chuan heng te hi la bo vek ro engma ani to lo chenli nen kanin chen don a lo ti dai a hoi hai hle a engei soi omzia a lo ti chul khonge una pa chu a ti chul bok yan chuan luggage run choi chhuakin ina changa chwa a han tum an chiana ne na chuan nang chenli ni na dik tak hi isha empty ina zota ani po chuan a mela chang a sha ti a shat
kha nang ni ho zong zong in sha to lai in ke anu pui ber po min shil du si lawa ti in alung oi lo le zwal an chan pa chuan kol dongin Chenli an accident to thu chu an ron shil yan chu shil ngalin una pa chuan accident to ka tunna hospital a omek chuan a chan chin tur la sha chian anilo a han ti chuan yan po chu a chhong ve hle arang thei ang berin an vakal ngala hospital a po Chenli la chu ni kho shelo lo la omin khuma alo mu a akya nga una pa kha alo thu bok minga velama a una pa chuan lo chhuanin tinge a han ti ani chuan party na changa itlan chhuwa kha aron chi a ta khan a che swal pha ta ani a ti yan chuan ka thiam lo vek ani ti in ain thiam lo hle a yan ne na chuan thil sha tur in in ka sha ti in a shwai shanga in hmel sha tirin ke hi anaw ka nya ti in ti chuan Chenli an a thil lo ton to te le hetia ani na athup na chan te asoya ate te achanga na sa taka ator thu te le kumsom paruk mi le kani lai achanga sumdon na abai pui thu te kan no le pa te nen kaning close lawa kapu kan bela ka u phei hi chu na sa taka thokin company mai ni law tuna workshop po so adin ni in angai na em bokani ti te thleng chuan a shil yan chuan Chenli chu ompuin vane thlak takin aron har chuak hlol mai ilo hara doctor kan kawange a han ti chuan angai lo ti lo vanin min ngai dam thengem a han ti mahse yan chuan doctor chu a kau ta thawa ron lutin aron endik a za deuh thu le a ke ero chu damna hun ama motor thu asoya yan chuan kan lom lutuke alo ti mahse ama zok chu alu ron hain ni kho shilo chuan a om zui ta bok yan chu khuma lo mu in akya nga Chenli te u naw le doctor an lo oma doctor chuan a taksa chak lo wang le naw thlani mi a pai to thu a han soya arai mu ti in Chenli chu alo phur hle a anaw ne na chuan pa ka ni ve don ta ti in an hlim u naw hle yan po re vak lawa aron hara anaw pai thuan lo shilwat mahse yan chuan a ril ru chuan naute kati palani inu le pa te hi khove shana cheng kan ni si a kanin chen nge ngai don si a arang thei ang berin kati felanga yani alo ti ve bok chutia yan an boy pui vel chu luli khan ron mu in a ril ru chu an hle a athil ken chu thlawin atlan chuak dai anu khan ron mu in avakala afanu chutia ril ru na taka an siam chu du lawin tu emu akola atan thil ti sak tur chuan ati Chenli po alo zia ve chana doctor chuan endikin naktu ka in chuak thei to ang a han ti akal san zui ta bok Chenli chuan yan ne na chuan kan chwa huna nak la thok lok suang che nawi pai si a i tak sa chak lo nen in en ko thati ngai do na nia a han ti ani chuan file ron pe in ka thil ka pek vek to ai he hi in chen na fo mani sai nang che chuan naktu ka ke po in atang ka chuak nga lang a ti mahse Chenli chuan lo pom lo in chen adu lo thu so in naute hi pa tel lo a piani du em ni a han ti yan chuan na ka nei ve to a keiman ke en kol theyang a lo ti tlat Chenli chuan a pom thei lo mahse yan chuan tuna chuan i ngai to chang lo ani kha handam deula in ngai to la isha thiam mayang hetia ka ti chan hi kanin kar ain thlau em wanga ni ti in ru na deuh chuan a kal san na pona chuan yan chuan luli kolin in mutur chuan a som restaurant pakhata in mu in yan chuan luli ne na chuan ngai dam te chu adila ami padu asoi kha Chenli ani ti asha lo thu le ani point ama chu a chen tur thu te soin ka chhani ni a iril ru ti nat ka du law chuan min ngai dam the ni chuan ti in a kek siam chu a han pe he hi min lak sak don nia ati a luli chuan thin rimin alo la du law lung oi lo deuh chuan a chuak ta da ya yan chuan luli chu mi thata ka ni sin Chenli mi pani ril ru itin na hle ani ati zui vong luli po kar chunga chuan in ngai to in a chunga
yan thatna te chu angai to chhuaka ni thei ngangin a shelo a driver chu let le tura ti in restaurant a chuan a lut le a cake chu ala a pawna chuan yan a han hmu ani po in lom deuhin luli min ngai dam ti na em ni ti in alo bye bye a mahse misual pakhat hian hnung lama tanga ron bein kara alu pui ta dai luli po a kara lut vatin driver ne na chuan an hma a kar chu zui ngal tur chuan a ti chenli po in yan chu bia ka lo tuma mahse a ko tlang thei si lo a ring ru chu anuam lo hle a chan pa kharon kalin u naw nu chu mi in an kidnap ti in a ron shil chenli chu a thin rim hle a tunge karam chhunga chu tiang tingam ti in zong ngal tur chuan a ti chuti lain luli po in lo zui zela chenli va kolin chanchin ava shila a zui mek thu le anom na location lo thona local va tur chuan a ti ngal yan chu mun pakhata lo phar betin a shrai bau tu te ne na chuan tu tenge in ni a han ti an ni la chuan nangma thatu tur che kan ni an lo ti Mrs. Shen kharon kalin yan chuan nangmo ti in tinge tiang hian ka chunga iti a han ti ani la chuan ka fanu pasal turi lo chu saka itwar khopang ti in amandu te ne na chuan bank card pe in na zo ula abak chu nakina ti in akal ngal dei luli poron thlengin lu a han tum chu an lo phal lawa anu kolin ani la chuan ka fanu itan thil thadeu ka ti ania ti in imidu chu nangman inei nge yang a ti a kol chu a da le dai a kol le po chuan ala thei to si lawa kar chuan Mrs. Shen te chu an tan zela chenli te po chuan va zuin an va ti ding va panin tukver ava ki ka a han hong chu khonge yan ni da a ti ani chuan khatini ai upa min be su alo ti yan po ama chuan chu alo tum ve changa a ke mang chuan a buladar thalang te chula in an phwar na chu aveng tu pa muthluk lan chuan a zai thei shama chenli po chu Mrs. Shen chuan lo haw khatin za lo tak kha min be re su ti in yan video chu a han mu engei du ti ya zo chuan a fanu ne na in nei tur chuan na ti a ani lo chuan ani hi I muto lawang ati wang chuan adu anga phot chu atum tabok luli po chuan a thei top chuan lu chu alo la tuma I him jok nan a thei lo an lo ti tlat bok si an pi a botol ke them chula in min lu tir lo ani chuan ka in zayang ati wang chuan an dangam talaw alu thei ta shama chuti lain chenli po chuan media ma a thu puan lo tum mek Mrs. Shen den chuan an soi man chep tia kol dongin yan omna an sha to thuan lo shila engma soi lo chuan akal tak ngal zak takin Mrs. Shen chu asyam ta zo ka yan chu wa nei thlak takin lo hima aveng tu te kha lo chu thlu in luli ron lu chu a chavek ania a thilo ni khoshilawin ringot alo ti miswal dang pahni an lo lan le ta ka chuan an tlan chhuaka bodyguard pahni te khan lo dan an tum mahse an hne lo na sa hle a pawna chhuakin luli chu kutan thlak pala an lo wang chuan an tan chhia luli chu yan ni lo wanin ama in min chan chhuak to a tuna ka chan ve ang che ti in ni khoshilawin ngal yan po chu hlau thong hle a chuti lai tak chuan chen le ron thleng ve chia ron thlan phein yan te chu a ron boi pui ngala ani la in luli chu chantur chuan alo ti ve a luli chu hospital a shwain doctor tin an en kola anu po man mo dewin local chenli te nu pa lo chu chu khonge ka fanu a tha em alo ti doctor lo chok chuan luili chu thisen a lo na sat em wangin amamo don thu le RH negative thisen amamo thu chu arun soya anu chuan keiman ka pe ang alo ti mahse a chung ko nain an pe theilo ati si a yan chuan keiman ka pe theyang ka blood group RH negative ani alo ti ve a mahse chenli chuan angai lo naute ta na lo thei alo ti mahse yan chuan
a thian a chan thei lawang ti a hlau buk si a chuti rualin Mrs. Shen chuan pesham turin le a fanu pui turin alo ngen ve boka ti chuan Chenli phalvak lo chung chu petur chuan a kal ta bok chutia thi sen a pe zoni kho shelawa lo omin aron har le chu akyanga Chenli lo om renga a har chu lom hle in yan po chuan naute chu a tha em a han ti mahse ani chuan thu chiang ala om lo mahse engpo ni se nangmai tha chung chu apoi lo ti in alo nema yan po in apoi ka tilutuk ifa ve thawanya kama ka lo sia lutuk ani ati ve doctor ron lutin wa nei thla takin thulom om aron soya naute le anu chu an tha thuron soin an hlim hle a rewak lawa chuan luili ron lang ve in aron lut lom thu te ron soin an thian thatna po in ma ason ve zela anu po ron thleng ve in a thil ti swal wanga police a in pek thu te ron soin ngai damadila chuti rualin Shen group chu pui sham turin le yan ne na chuan I pasal hi khonga hin min pin sakro kan company a chhiani chuan kan chung kwa kan ke chhewe kang ati luli poin lo ngen ve a Chenli ero in nangma tina tu te an ni a dim ka tum lau alo ti ve mahse an ngin na sat ema bang chuan yan chuan an company chu zwa tur chuan na han ti Chenli po in thu oi tak chuan alo o ve maya kol mangin an ti tur chu ti lo turin awa shela ti chuan Mrs. Shen chuan a fanu chu thla in ka om lo chhungin ipa thu lo oila in en kol thale ang che ti in a kwa wong wonga ani po in ole ti in kanu kalo thla ang che ti in yan te chu ani phot u ti in an kal sana Chenli chuan yan chu an ni wanga lungai lo turin le tuna chuan kan naute cha hi ngai twala alo ti yan po lo that to in hospital atanga lo chuak don to a pona chuan luli chuan pangpar nen lo ngakin alo bevat rampon akal tur thu te shilin ani po du sakna te a hlana asama chuan velwa sakin tu emo in a muchak to lutuk che a ti in Chenli aron lut apu le a una pa in ron suyin pangpar hi aron kenga bodyguard pahni in athil nei ho in mun real estate le karti vel thil lu anei te ron kengin Chenli chuan yan ne na chuan heng te hi kathil nei te an ni a itan vekani a han ti a una pa le pu te po chuan akal san che ani vai chuan heng te hi ita vekan ni ang kan thlop tlat che ania engpo ni se an lo ti a Chenli po ching chi in zungbun bom chu aron phora min nei du angem a han ti midang ho chuan nei ro an lo ti sup supa yan chuan te reng mai ti in zungbun chu a in bun ti ra yan chuan kanin nei to ti the hi lem ni a ti chuan ni mahse tuna chuan ro pui takin mitam takma a kan nu pui ini ti shat nan kanin ne yang a han ti a dingin yan chu Chenli chuan a kis ta wong wonga a top ta